Khaile khaile. Thawnthu lama kan luh hmain channel announcement pawimawh tak han sawi hmasak lawk tur ka nei a. Hei inzarah channel pawh thang zel a, tunah hian 50k subscriber kan tling ve ta tep mai. A hma te pawh ka lo sawi tawh angin 50k subscriber kan tlin hunah a lawm nan $100 give away kan nei dawn a ni. A tih dan tur kal hmang erawh nakinah kan tih dawn tak tak hunah kan la sawi chiang leh dawn nia. Hei hi channel min lo subscribe tu te chungah lawmthu kan sawi letna pakhatah min lo ngaihsak dawn nia. Le thawnthu lamah hmalam panin bung thar in kai dawn teh ang. Khatia Rekte pasal tha Sabela leh nauten Raltawna hnu zuiin an intawn dawn lai tak khan Hrangkira leh Kawi te an rawn hnai ve bawk kha a ni a. Thalte thlahin chengrang hial a han puak ta a. Khua thim a ni dawn tawng mai nen enge thleng zel tih hre turin an hnuin bih zui leh chat teh ang. Nunrawng pasal tha part 2. Raltawna fapa Ralchhinga bung 16 na. Ziaktu, Machhuana Hrahsel. An hma lamah chengrang a han puah a, na tuar thawm te rawn chhuah takah chuan Pasaltha Hrangkira chuan a naute chu han be supin, Tute pawh ni se nuai hmiah hmiah tur tiin an thal leh chengrang inring sain an rawn chho zel a. Mahse tumah midang reng an hmu hauh lo va. Tlangval pakhat, a awmah thalfang lo bur ngur mai, lo leng awr awr bak an hmu ta hauh lo. Hrangkhira chuan, Fimkhur takin hmalam kan pan zel dawn nia. Ka beisei ang ngeiin khan hrehawm zawk lam kan pan chu kan ti fuh dawn e. Suarbung khua te hi an tlan si a nih chuan helam hi an pan ka ring reng a. A chhan chu lungpui leh hmun khawkrawk a tam avangin bik bona tur a tam em em a. Hla deuh mahse he kawng ral hi Zopui ram lam a ni tawh a, a han ti chuan a nau pakhat chuan, Zopui khua te chu a la hla hle ni lawm ni? a lo ti a. Hrangkira chuan, Hla fu e. Mahse an karah khaw dang awm ta lo chu heng lai thleng thleng hian Zopui khaw ram valah ngai a ni mah zawk a. A nihna takah chuan Zopui mite pawhin a hlat em avangin an la rawn thleng mang hauh lovang a han ti a. Hma lamah an liam zui ta zel a. Sabela chuan tu emaw kha kap fuh ngei chuan a inhria a. Mahse, khati a rin loh lam daih atanga thalfang a rawn thlawh tak fur furah khan a chengrang han hmet puakin a tlan liam zui a. A naute pathum nen inhmu hlawmin eng pawh ni se kan liam a ngai tiin an mi um pawh ngaihsak lo hian an liam zui ta nal nal a. An mi kah fuh nia hriat pawh tunge tia chian thei ta lo nain nunrawng pasal tha ngei niin a ngai hmiah mai ni. Zotui nu nau kal zel te pawh khatia buaina hrang hrangin namen lo taka rawn nan tak avang khan an tlan darh zo ta vek mai a. Intanpui thei chuang awm hek lo. Naupang engmah hre lo rilru thianghlim em em mai te pawh ngaihsaktu awm lovin ngaw hnuaiah an zal mai mai a. Pitar putar leh nuchang te pawh chutiang bawk an ni a. Mahse hlauhne tlan an ni bawk a, eng emaw zat him pawh an awm bawk a. Chawngvunga leh Darhupa pawh tunah chuan Chhinghnengi te bul an rawn lan tak hlawlah chuan an thla muang ve ta deuh huai mai. Darhupa chuan Liankhuma han en pah hian, Khai, khawnge kan thiante a han tih chuan Liankhuma chuan, Anni zawng nun reng an nei tawh lovang. Kei pawh tlema tlemah nun ka chan thil a ni e. Nang pawhin mual min liam san tawh emaw ka lo ti hman asin. Hetiang hi kan ni ta si a, engtia awm tur nge ni dawn a han ti a. Darhupa chuan, Duhthlan tur kan nei lo ve. Kan khaw lamah let leh mai lah kan nun an zuah hauh lovang. Hei kan thiante hian rem an tih chuan anni nen hian dam khawchhuahna kawng kan dap tlang mai tur alawm a han ti a. Chhinghniangi chuan, Rem ti teh reng nge a? Nangni avanga nun la chan lo mai kan ni alawm. Mahse min han en ula, keini ve zawng hetiang mai hi kan ni avang hian intan hnawksak kan ni zawk awm e a han ti a. Chutianga lungrual nan nei takah chuan hmalam pan zai an rel zui leh ta kha a ni a. An pan lam ber pawh an hre bik hek lo. Zan khat an han man rel leh hnu chuan hma lam an han pan leh chiah tihah hian thawm an hre ta tlat mai. Darhupa chuan midang chu han thut hniam tir a. Mahse an beisei hauh lovin Mualkil Thanhuma leh an khawtual mi sawm dawn lai mai an lo ni a. Chutianga tum lo leh awiawm loh khawp hmun an han inhmu mai chu an va han lawm kher em vele. An hma eng buaina nge an hmachhawn dawn tih pawh ngaihtuah tawh lovin Mualkil Thanhuma chuan Thangchhuahkimi chu a han thlek a. Khai ka naute pawh lo la dam e tiin midangte nen pawh mittui tla zawih zawih a inkuahin Thanhuma chuan, Nangni hi ni maw min rawn puitute kha? Tute nge in nia, khawi lal tui liak nge maw in nih le a han ti a. Liankhuma chuan thil engkim han sawiin mak an ti hial zawk mai. Tun an awmna hmun lah tuman an hre si lo. An hriatna lam kawng pan leh turin an tlanchhiatna lama let leh par par a ngai dawn a, chu lah tih chi rual a ni si lo. Mahse an mualki lah pawn mi rin ber mai, an innghahna in a han uap ta chu an thla muang ve huai mai a. Darhupa leh Liankhuma tan pawh a nuam ve ta deuh ve. Mipa puitling pathum an ni ve dawn ta a. Ral hmachhawnpui atan chuan tlak meuh tawh lo mahse tawng thlamuan thei an han nei ngawt pawh a lawmawm tawk hle tawh a ni. Mualkil Thanhuma hi pa huaisen zet mai. A tul hunah chuan dawiawm tak a lan hreh hauh lo. Khawkhat parawn ngat kha a ni ve bawk a. A bula awm hi a hahdam thlakin a thlamuan thlak em em reng a. Tunah pawh hian chhinghne te ho pawh an thla muang reng a ni. Thanhuma chuan, Khawi lai nge kan awmna pawh kan hre tawh si lo va. Lui kawr hi zawh ila kawng bo rau rau ah pawh fuh ber ngai a han ti a. Thawm dang engmah an hre tawh lem lo bawk a, an pu ber ngaihdan chuan kawr zawhin hmalam an pan zui ta zel a. Ralchhinga leh Chawngvunga buaipui an ngai lo bawk a, Thangchhuahkimi mai zawng an buaipui hneh khawp mai. Mahse tunah eitur mumal an nei tawh lo va, eitur dap chawp an ngaih tawh vang erawh chuan Darhupa leh Liankhuma rilru a buai thin viau tawh mai a. Mi sawm chuang zet an ni tawh a, Ralchhinga te ni se chaw duh rual an lo ni bawk a, eitur an neih miau lo avangin mang an thlak tak chu ni ve lo thei lo. Lusei ten buhseng hun lai an tih lai ni tan chho mek a. Khaw tin maiah pawh khua awm mumal an awm loh lai ni chho tan dawn a. Khaw lian zualah phei chuan ram lamah zaupui zu vala ka veng him turin pasal tha leh tlangval te pawn liam tan mek a ni. Zotui leh Suarbung khua ni se an buh that kum a ni a. An buh kung te chuan an buh par a zo mang lo va. Han en reng reng pawhin khuanu malsawmna an dawn kum, khua vang malsawmna kum an tih hial a nih laiin tunah an zaupui buh hmawr eng tan tawh te chu vengtu nei hek lo, zu va zalenna mualah chang mek thung si. Lusei te danah inrun hun loh lai a ni a, mahse Lalngurpela rilru chhiat tukhum pawn avangin khati khan Zotui lam an hawi ta tlat mai si. Mahse sualna chu amah ngei pawhin a tuar tawh a, a la tuar zel dawn bawk a nih hmel. Heti lai hian Vawmva pasal tha Liansuama chuan a naute ho va han khawm a. Mi sawmnga dawnah mi sawmin an kiamsan kha a ni a, tunah chuan mi 20 awr an ni ta mai. Zotui mi ten thi leh dar an tlansan engmaw zat zawng an rut ta tho va. Tihngaihna dang awm tawh hek lo, khaw lam an pan zui ve ta a. Khuan han thlengah Lalin han kai zet chu. Lal Liandaia leh Lalnu Hrangmeni chuan an tlangval nun chan ta te reng an hre chang ta hauh lo. An pasal tha Liansuama han enin, Kha ka sawi reng kha maw? Kan pasal tha Liansuama nge nge i hlawhchham lo ve? Chu Zotui mite chu i that fai vek emaw chu a han ti a. Liansuama chuan Lalpa en pah hian, Kan beisei ang a ni hauh lo mai ka ti. Mipa reng an awm hauh lo nia. Hmeichhia leh naupang mai an ni a, mahse i thu angin kan dim hauh lo. An tam hrimah nun laksak lo zawng kan nei awm e, a han ti bauh bauh a. Liandaia chuan, A pawi lua lo ve. A zawng zawng hi chu rua har ngai e. Pasal tha Hrangkunga te lam pawh an rawn lang hnai tawh awm e, a han ti a. Chutih lai chuan Lal in rawn luh dil pawn awm ta ngei mai. An rin ang ngeiin Hrangkunga te chuan rawn lut ta nghal a. Lalliandaia chuan, Sawina mek a, Kan sawi cheu tiin hria va ni awm ve tiin a lo khiang sui sui a. Hrangkunga chuan beidawng aw zet hian, Lalpa enge maw chhan ni dawn le? Kan beisei kan la hmu ta hauh lo mai a han ti a. Lalliandai chuan, Mai mai a, keini pawhin kan hmuh loh chuan tuman an hmu hauh lo vang. Tunah chuan tha kan seng tam ta e. Nunrawng pasal tha kan hmuh phawt a ngai a ni. Ani khan engkim a hre em em ang. A nih loh chuan Phuaibuang pasal tha uai thla lam hrang ki mai maw, keimah na emaw kan man a ngai dawn a ni. An lal ve mai mai lah kha pasal tha Zakapa kha a ni mai a, engmah hre tawp lovang a han ti a. Hrangkunga chuan an lal thinrim hmai sen tawng tura lo inbuatsaih lai ni nen Liansawma te thi hawn khan a ti lawm miau mai a, chuvangin engmah thinrimna nei lovin a lo awm hlauh mai lo ni. Chutah Lalpa chuan, Aw le, buhseng a hun ta mai si a, zau lam vena hun ta rih e. Buh lak han zawvilah phuaibuang lam kan hawi leng a han ti zui chur chur a. Chutih lai chuan mang ang tap thawm chuan Lalmual a rawn luah ta tlat mai. Lalnu leh Lal inchhunga awm ten hawi hu hu lai chuan, Ka hrai bung ka dawn tuai, engah ral u lam lovah mual i liam ang ni. Ka phal nem zing vawn zawl liam turan. Mi fa ten kan khawtual an mawi. Nang khaw ngeiawm ti ri hi chiang zetin a rawn ri chhuak ta vawn vawn mai a. Nu dang an fate sun ho pawh an lo tap zui ve hlap hlap a. A duhna kawngah zawng lal zak thei lo, kam len thiam fahran mai Liandaia chuan mipui lo dingkhawm tuau tuau lamah ban han pharin, Khai ka khua leh tui duh tak teh u. Kan tlangval huaisen te nun an channa hian kei lal hi a tuar ber ka ni awm e. Mahse an huaisenna avang erawhin fak an phu e. Tunah an ruang hmu lo mai la, an hmingin chhawl kan din ang. Lungngaihna ni tur a ni lo ve. Kan mihrang fam ta te chawimawina tur ni a ni zawk dawn lawm ni a han ti a. Nu tap te pawh banzai an rel zui ve mai bawk a. Liandaia pui reuh hi an khua te hian duh lovin lal atanga ban hial duh khawpin an rilru an siam fo va. Lusei lal zingah pawh an miten an pawm theih ngang loh ban an lo awm ve tho bawk nen. Mahse mak angreng takin heti an duh loh em em lai hian eng emaw ti zawng tak hian mi hneh theih riau na a nei a. A mite hi a bumna ngaiah pawh a bum a bum thei mai zel a ni. Mipui an han ṭin zo va, a pasalṭha pahnihte han ko lutin a ze dik tak an chhuah zui leh ta thuai mai a. A mualkilte lahin a an la lan hlauh dan em em hi a em em e tih tur khawp a ni a. Chutah Lalliandaia chuan pasalṭha Liansawma en pah hian, Mipa pawh awm lo nunau mai mai maw in tlan chhuah tir thei a, rang taka Zotui khaw in pan leh zawk a ngaih hmel e. Nunrawng pasal tha mawlh hi a ni ka duh ni, nungdamin ka duh. Nungdama kan hmuh theih loh pawhin a lu tal pawh ka duh ni ber mai. Saitluk lam lalnu hi a unaunu a ni tiin hai loh kha, ka kam atang pawina chhuak tak na rawh e. Hetia finrawl chu a Saitluk lam kan tih that lai hian dah that fel vat a ngai. A nih loh chuan tang rualin min nawr zawk mai ang a, kan chanin mai an chan pawh phak rua dawn lo ve a han ti a. A mitmu lian hrawl zet chu han len kual rulh rulhin Lalnu tapchala lo thu pawr zet mai chu han melh runin, Zu han sem ta che, khatin lo thu bawrh chhur zel teh suh. Pa ngaihtuahna vak vel a nih hi a han ti zui hluk a. Mualkil pakhat chuan an pasal tha te pawn a an chhan hma hma chuan, Lalpa i ngaihdan kha ka pawm zawng a ni riau mai ka ti. Engah vawmva lal hian hlau a nei ang ni? Saitluk kha i hlau chu ka ti lova, an khaw lakah i inhmu te riau va kan hriat chu le. Khatiang tur a ni lo ve. Nang angin an chak lo. Ralrel an thiam bik hek lo a han ti a. Lalliandaia chuan, Ni awm te tak e. Ka mualkil chhiari pa hi chu i fing vei fu mai ka ti. Nangin ka mi han len meuh hi chuan Lalnu lai lai hi an thal hal hal awm e ka ti a han ti zui leh a. Buh lu chuh hun lai a nih dawn miau avangin khaw dang an hawi thei ta bik lo va. Vawmva khua te pawhin buh seng lam an ngaihtuah ngaih takah chuan mualkil pakhat chuan, Lalpa enga pawh ni se, buh lu chuh hun a ni ta mai si a. Kum khat kan hah man engmah lova tham ral mai hlauhawm vei nen. Kum kal ta ni se. Khatiang khawpin zu va lakah buaina kan tawk nen. Chet han lak leh ai chuan zau lam venhim kan mamawh ta zawk awm e ka ti a han ti a. Lalliandaia pawhin, Ni e, ka sawi tawh kha. Ka sawi lai khan i bengkhuiah ngei lo dah. Chumi zawh lamah chet chhuah kan mamawh e ka ti a ni lawm ni? Khai ṭin teh u, zanriah bar a hun e. Zan lamah lo kai leh hlawm ula. Kan pasal tha te zawng an ha e mai, zan in zawng an chhungpui nu te han ti hlim teh se, ti a han nui kur kur in a han meng ang sup sup a. Sabela leh naute pathum chuan hah thaw hluam hluam chungin suar bungkhawn han kai leh a, tum an lo awm tawh lo va. Zan khat a liam mai dawn a nih tawh avangin awm pawh a awm ve reng a ni. Sabela chuan, Kan hah viau emaw chu, tute nge kan hriat loh te khan min rawn um maiin ka hre riau mai a han ti a. A naute chu an lo chau tlang hle tawh lo nia. Ni e, ral tawna tlan hel an tumna lamah khan an tlan nasa in an hah hle tawh a. Zan thim hnuai a nih bakah an la kal ngai lohna lo ni bawk nen, hahchawlhna hun an hmu dawn chauh a. Khatiang khan tu an hriat loh te thal fang an tawk leh ta mai sia. Tuna khua var tan mek lai hian han mut hahchawlh zawk an chak ngawih ngawih hi a awm ve reng a ni. Mahse Sabela chuan, Aw le, eng pawh ni se khaw chhungah ni lovin daiah tal kan hahchawl a ni ang chu a ti avangin dai lam an tlang zui leh ta a. Mahse an chau tlang ngang a niang. Pakhat chuan, Ngawi teh u, ka kal thei ngang tawh lo. Ka chawn hi a puak keh mai dawnin ka hria rawn ti ta hlawl mai a. Chu em em zawng kalsan an duh bik lo nen suar bungkhuan pel fel tawh bawk a Sabela chuan, Aw le, han chawlin han mu hlawm ula, faisa tlem a zawng kan la neih hi keiin ka lo buaipui ang e. Mahse kan chawl rei hman dawn hauh lo va nia. Kan khawtual a ngaihtuah awmzia kan hriat kha tiin a naute chuan zah pawn dawn thei ta lo va. Behchhan remchang melhin mawng an han hung a, reilo te an thaw zui nghal suk suk mai. Tlangnuam pasal tha Hrangkira leh naute chuan nilu rawn lan chuan sual bungkhuan rawn kai ve ta ngei mai le. Khuan han hmu an han hawi vel chuan mak an va han ti ngai em. Hrangkira chuan, Kan rin ang ngeiin zan lama kan tawh te kha sual bungkhaw tlan chhian ni ngat mai. Mahse helamah hian an hnuawm zel avangin khawiah nge an tawm bo ni dawn ni. Kan lal thu kha zawng tunah pawimawh lova ka thu ang zawkin kan awm ang. In kang bang hi hal vek ula kan chhui leh ang. Khati khawpa min diriam thin tute lakah hian zah kan ngaihna chhan tur reng a awm lo ve a han ti a. Tlangval 20 rual chuan tumah daltu awm lova in ding lai mai mai zawng an hal zo rang kher mai. In a kang tan chiah tihah chuan Hrangkira chuan Khai leh an hnui bih zui ang u tiin Sabela te hnu chu a bih zui ta nghal a. Sabela pawhin chutia in kang hlei lo va rawn kang leh ta hluai kha. Ngaihtha lo zetin a naute han kai tho ve thuai a. Mahse an mutui ngang mai bawk a. Pahnih zawng an rawn harh hman tihah chuan thawm an hriat tak avangin tukṭhuan pawh bar hman ta lovin an ṭhiante pawh ngaihsak hman lo lekin an tlan liam zui ta ngawt mai a. Hrangkira ten Sabela naute pahnih ten an hmuh chuan an han hual zui nghal thap a. Tute nge in nih? Suar bungkhuai ni ang maw a han ti a. Pakhat chuan hlau zetin, Ni lo ve, rek te khua kan ni e tiin thil awm dan a han sawi zung zung a. Ni e, Hrangkira te hian suar bungkaw mite hi zawng hriat lova bar an nei bik lova, dawt an sawi lo tih pawn hre chiang. Hrangkira chuan, A nih engvanga helai awm nge in nih? Khawngaih in thiante, suar bungkua hi tute nge run a han ti a. Pakhat chuan, Engmah thu chiang kan hre ve hauh lo. Mahse suar bung lal ngur pel a sawi dan angin an khua hi nunrawng pasal thain a suasam a ni awm e. Keini pawhin kan thianpa Sabel hovin zan lamah kan um zui a. Mahse tute emaw hian min lo daikhalh ta si a. Chuvangin hetiang hian kan let leh ta nih hi. Kan pasal tha te chuan min tlansan ta ni awm hi maw a han ti a. Hrangkira chuan a la hriat ngai hauh loh. An lakah pawisawitu ni lo napui han thah ngawt chu hreh ve deuhin a nih tak chu mawle. Aw le kha intuk thawn bar tur kha bar ula, liam zui vat ro. Mahse hei hi lo hria ang che u. Lalngurpela leh mite humtu khuain nih chuan kan hmelin la hmu leh ngei ang. Chumi hunah chuan in laka zah kan ngaihna hi in hre ve reng tur a ni ang. Chu nunrawng pasal tha chu in that ta em ni a han ti a. Pakhat chuan, Kan pasal tha Sabela khan ka kap tlu zawng a tih ngei kha maw? Mahse nuna chan leh chan loh zawng kan chiang hman ta lo va nih kha. Ni e, kan khuan rawn kai tik te awm a nih ngai chuan in lamah kan tang ngei ang. Engah nge kan rawn min zuah sak tute kan phatsan ang ni? Hei kan pasal tha te lain min tlansan duh nih hi an han ti a. Hrangkira chuan chiang tak enin a han bu nghat nghat a. A ni ule, kan sawi ang khan le tiin an liam zui ta nal nal a. Hrangkira te pawhin an mi um lai te chu um zel chi an nih tawh loh bakah khaw dang nena buai zuina awl zate a nih lah hai lovin an phak tawk leh an thinrim hrik thlak ve nan suarbung in la kang vang ten han hal takah chuan khaw lam an pan zui leh ta nal nal a. Hrangkira hian mahni chauva hetiang khawlian a han ram thak thei tih a han hmuh khan Khai a, nunrawng pasal tha hi a vanglai kan hmu ve in kan hre ve mang hauh lo kha a nia. A kum bi tam tawh dawn teh lul nen hetiang ti thei chu mi mak danglam tak zawng a nih ngei dawn hi. Vanglai rau rauah inhmachhawnah zawng eng chi pasal tha maiin an khan dawn rual lo a nih hi. Kan lal leh mualkil te bakah kan pavalai pel lam ten a chanchin an sawi ai mahin he nunrawng pasal tha hi a lo ropui zawk a nih hi a ti ve hial mai a. Sabela te pathum pawhin an thiante pahnih liamsan mah se inthiam loh nan neih te pawh engtin tin emaw inmuan chawpin zan khat an riah leh hnu chuan an mualkil hrang ruma te ho pawh an um phak leh tawh a. Sabela chuan a chian hleih loh nunrawng pasal tha tha chu a sawi lang lang mai a. Lalnu Zaluai leh sawi velin nunrawng pasal tha pian phung ten han sawi chuan a nih chiah chu. Kei ai chuan a pumrua lian deuhin ka hre reng a. San lamah zawng kan indawr tawk awm asin. Mahse Lusei mitin sawi aiin a nun a fei bik lo te pawh ni ang e. Nge khuanu ka lamah tang te pawh ni mahna. A lu zawng ka rawn hawn lo nain ka chiang a ni, a han tih tak miauah chuan a hmel enin a rinawm ve tlut mai bawk si nen. A thusawi chu a ni chiah dawn emaw ni le han ti ngam pawn awm bik lo va. A nau rawn zui thlengtute lain engmah an lo hmuhpui bik loh bakah Sabela chengrang ri kha zawng an hre ve chiang mai a. A chengrang rik danah lah fuh zawng a lo nei ve ngei bawk si nen. Lalngurpela pawhin a lawmawm a nih chu. Ka fapa phuba min laksak a nih tak chu le, a chan tawk a ni e. A dam khua sei mah mah ni e a lo ti liam ve mai a. Rek te khuan hnaih viau tawh lai chuan an thiante pahnih pawhin an rawn um phak ve mai bawk a. Sabela te chuan mak an ti kher mai. Engmah an sawi ringam tawh si lo. An thiante pahnih lain engmah an sawi zui duh bik der lo va. Mahni thiante pawh patsan duhtu pasal tha zawng an ngaisang bik lo kher mai. A ten hian an ten hluah hluah ni ber mai a. Mahse an chunga leng a nih miau avangin remchang zawng awm sela an thal duh ngei ang. Hrangruma chuan, Aw le, tlangval pahnih khaw lamah kai ula. Hetiang hi kan ni ta si a, beisei loh zawng taka khua kan pan takah hian kan lal te pawh kan ti mang ang thei a. Leido nei kan nih avangin khua pawh a lo him lo thei. Chuvangin chin hrilh pahin tlangval pahnih liam mai teh u a han ti a. Sabela chuan, Ni e, hei kan tlangval zuan zang dar zika leh Liansuak an awm alawm. An ni rek te tlangval tlawm ngai an nih hi a han ti zui zat a. Darzika leh Liansuaka hi rek te tlangval tlawm ngai an ni ngei a. Pasal tha nun kawng pawh an zawh tan ve mek a nia. Khati an tlansan takah khan Sabela hian a rilru te tein ven an ngaina hre zui riau a. Chuvanga hetianga an hming han lam ri kher pawh hi a lo nia. Darzika chuan, Ni e, kan Mualki leh pasal tha ten in tih te chuan kan liam mai ang chu. Mahse hei Liansawka hian a chawn tha tina riau mai a, a han ti a. Mahse Liansawka chuan, Mai mai a, tlangval tan hetiang mai mai eng a ni lo ve, kei ka kal ang a ti avangin midang kal hma chuan an liam zui ta nghal a. Rek te lal in boruak ri dup dup chu hriat a nuamin Lalzaluna leh Lalnu Thawmliani pawh tunah zawng an kau pawh zenila min sel avang e tih mai turin an boruak a sang a. Chuti taka an Lalpa leh Lalnu an nel awm mai chu khawtual mipui pawhin nuam an ti ve ngang mai. Englai pawh Lalnu leh Lalpa bula inveng reng reng a awm thin an nih laia hetian awm ta hi an lawm kher mai. Lalzaluna leh Lalnu Thawmliani hi misual em em zawng an ni hauh lo va. Mahse rorel an thiam loh bakah midang tih lawm hi an chem kal lohna lam a ni ve reng reng a. Chu mai bakah an tawng tui tam lo nen nel an har em em mai bawk a. Hei mai la ni lo va. An lalpa hi lal huaisen tak a nih avang hian leido an nei deuh fo mai a. Thinrim inhrosa reng renga hun a hmanna lamah a mite tan nil a har ta em em mai lo ni. Hun a inher zel a, mitin nunphung a danglam ve zel a. Lalsual lua ni lo kha tunah chuan Lalthinchhia a tih tawh chu ti ngut mai. A tih tawh loh lamah chuan a tawp thleng duh nghal. Ngaihtuah ngun teh vak nei lova a chhuak ta a ni ber mai a. Hemi tuk ni lu lan rual ruala Lalmuala khuangte nena zai han vawr nghal mai hi eng dang vang a ni lova. An lei do ber Chawleng khaw Lalnu boral avangin Chawleng Lal hian funpui lo er tir tawh a pasal tha te chu indo a thulh tir leh tak avangin Rekte khua te tan lawmna ni lo ni ta hlauh thung a. Mualkil lawmzual ten an ran te thawhin tlang an lo hrai lo ni a. Hei vanga heti taka hlim zai vawr an lo ni e. Lala lal dang reng kan ngai bil lo. Vanhnuai khua zawngah engah tlang kan nghin lovang. Thandang lam rawh, thandang lam rawh tia pathlawi zang hangin lam a han thai takah zawng. Rekte pathlawi rual leh nuthlawi rual te pawhin Lalmual lai lam tual an zuah chu khu rum rum kawpin an rawn vel a, an va hlim em. Chutih lai chuan an tlangval tlawmngai pahnih Darzika leh Liansuka chuan khawlu rawn thlengin Lalzaluna tlangau chuan a lo hmu vat a. Lalpa chu han bek bawrh sur sur a, Lalpa pawh nel awm taka lo khi sukin a tlangval pahnih rawn lang te chu lo lawmin zangkhai takin chanchin a lo zawt var a. Darzika chuan, Lalpa, Lal inah lui phal chuan sawi tur kan nei e a han ti avangin Lal inchhungah lutin thil awm dan an han sawi hnu chuan Lalnu Thawmliani chuan, Lawmna nia lawm lehzual na nih rualin Sawmthah nia pawh vawikhat lungaihawm chaw kan tih ang kan va ni ta ve. Mahse vawiin zawng mang anga hmel tih tur hun a ni love tiin Lalzaduna pawhin, Ni e, nang tlang aupa tlangval sawmte nen liam ula, ka farnu te chu zuk hruai tawh u khai tiin a han tir zui vat a. Suarbung lal leh a mi tlem te ten rek te khuan han dai lut chu Rekte Lalpa in mipui a lo kam thawt tawh avangin mipui pawhin lo lawmin an lo au dur dur mai a. Ngurpela te beisei phak hauh lo a ni tlat mai. Lalmual rawn hnaih zelin nula ten chawl hal tih reh nan zun lo tulh a. Lalmual an rawn thlen kimah Lalzaduna chuan, Aw le, ka farnu Zaluai leh a pasal Lusei Lal ropui ber tih hial turin ka khuaah run an rem dawn a nih hi. Chutiang a nih chuan engah kan lo lawm lo vang ni. Mahse, ka lal in an kai hma hian thil awmzia ka miten an hriat ve ka phut a, a pawi em lo vang chu maw han ti zui a. Chutah Lalngurpera chuan, A mawi lohna a awm lo ve. Khawnge keiman bul ka han tan ange tiin sualbung ka buaina te, harsat nan tawh dan te chu hmaihthelh nei nuai chuan a han sawi a. Rek te khuan pan chhan leh an inben bel a rem chuan inben bel ve rian tum dan te han sawi hnu chuan pasal tha Sabel a rawn dingin chapo zet hian a han hawi kual a. Kha Suarbung Lal sawi, kha Suarbung Lal sawi nunrawng pasal tha kha. Suarbung khaw lian pawh ram thak thei a ni atang khan mi na mai a ni lo tiin hrethiam mai awm e. Mahse Rek te pasal tha kei Sabel-a hian a nun ka tih tawp sak ta a nih kha. Kha leh chen nun rawng pasal tha hming an lo sawi chu sawi zui tur a awm dawn ta lo ve. Kha ka naute khan engkim an hria e. A ni pasal tha ropui. Lusei pasal tha hming lian ber ka kuta tluk zawng ka ring phak lo tiin thei inti takin a pasal thatpui te chu a han thlek a. Mipui engmah hre lo lahin an pasal tha chu chhuang takin an lo lawm a. Sabela chuan lawm a tiin ropui a inti hliah hliah kher mai. Pasal tha dang te lain nunrawng pasal tha meuh tu dai tu chu hmuh hniam thei hek lo le. An awi emaw awi lo emaw engmah an hre bawk si lo, an inmelh an inmelh hlawm mai ni. Lalzaduna rawn ding ve leh in chutianga pasal tha theihna nei sang kan nei a hnu. Tun atang chuan ka dai ngul a ni tawh ang a han tih phei chuan Sabela nuam tih chu a hawi valh valh mai a. Tlai lamah tlangruai an han kil te pawhin mi danglam bik ni ta riau a inngai a. Hetih lai hian Darzika leh Liansuaka erawhin mahni thiante pawh tlanchhiat san duh khawp a dawi zep pasal tha hming pu ve si. Lusei chi te zingah thian chhan thih ngam, thih leh ruam khatah dam leh tlang khatah kan ti ngai ni lawm ni. Engah mahni thiante tlanchhiat santu chuan daingul nihna a chan ang. Mahse tunah engmah kan ti thei lo. Zangkhua pawhin bungbu thun a nei che kang an lo ti ve mek thung si. Lalngurpela te pawh tunah chuan rek te khuan ni ve ta a. Lal meuh a nih bakah Lalpa farnu pasal a nih vangin hrehawm tihna em em tur pawl a nei rih lo va. Mahse mi in ang sa in ang zawng eng chen ngen awm dun thei ang tih zawng sawi thei a ni lo ve. Raltawna pawh khati a dar hnuai a awm sirah chengrang muin a rawn den dawt takah khan an lo inhlat lem lo bawk nen a dinna hmun lah kham ko a ni bawk si a, kham lamah khan a lum thla ta nghal mai kha a ni a. A thal ngul zawng a thlah hauh lo va, mahse engmah hre zui thei ni ta bik lo. Thisen a hloh hnemin a taksa dangah hliam a lo nei nasa mai nen. Kham tawp thleng lo chiah hian thingtuai pakhat bula inbang hnawp mai a. Khua han varah rawn harh chu a hnehin a zual ang tulh tulh a ni mai si. A thisen chhuak lah chhuk zawnga awm miau avangin a kir mai thei hauh si lo va. Vatriana sava ten chutia an hnuai maia hringfa a letling zawnga lo awm run mai an hmuh chuan an hlau ve deuh ni tur a ni, an chiar nak nak mai a. Mahse engtiang zawng pawhin an pui thei si lo. Koh thawh tum ni awm fahranin an aw neih chau ve zet zet te chu an han ti ring zual a. Mahse an hnuai zal reng chu a la che eih si lo. Vahui nupa, lungsi taka theirah tlan dun tura hlim taka rawn lang te pawhin a nei tur tlan tum ber pawh hre chang lo lek hian an hnuai ami chu chhuk bihin an han hram ve vang vang zel a. Chhun vang lai ni sensa rut mai a han thleng a, sava te pawhin daihlim lam an pan a ni ta awm e, chiar nak nak tur pawn awm ta lo. Hla feah thangfen hram loh loh bak thawm dang awm loh lai chuan Raltawna pawh rawn harh hlawlhin a rawn che zui hrut a. A chet rual rual chuan a tahna thingtuai atanga pit thlahin a vannei siamin a ke hrui hnawkin batin a vir mawp a, a ke zawng chuan kawr a tawlh thla ta hlauh mai. Raltawna pawh thaw nghal ham hamin a dang ro zia leh a chauh zia chu a inhre nghal a. A han harh chian chuan a darna vawng vawng leh a awm bawr huh vek te chu hrilh hran a ngai lo. A han ding kang a, a han hawi kual ngial a, a awmna ram chin zawng a hre lo kher mai. A awmna kawr chu lo hnawngin tui pawh chhe te chu lo la luang ve a. Thal va ek char la ni chiah lo bawk a, tui hna tlem zawng a lo la awm ve lo nia. A chhak lam a han hawi leh a, chutah fang far fim zet a han hmuh chuan a lawm kher mai. Han van va dakin ni her dan atangin hun bi zawng a hre ve mai thei a. Tui te han in bawrh bawrh a, a taksa thisen kai te han sil fai luam a, a dar hnuai chengrang muluhna lo pawrh tuam mai te chu han en a, hnung lamah lo tlang hlauh avangin a lo dam khaw chhuak mai a lo ni. Hetia awm reng chuan a nun pawh hlauh ngei dawn tih a hria a, a tawlh thlakna ni awm tak pe thla deuh fua lam chu han thlek vang vang a, tun dinhmun atan chuan han lawn leh chi rual a ni si lo. A han hawi kual a, a sir lui kam lam zawng a lo parh duai mai. Chu lam pan mai chu duh lem lo mah se, a taksa liam chuan chu lam pan tur chuan a tur a ni ber tawh zawk a. Chulai hmun chu hetia khawsik a reh laia pan vat a, ramhmul damdawi a hnawih vat a nih loh chuan a hliam tur lo hian heng lai ram chin a hriat lovah hian tu khawh ka hriat lovin a zal mai mai dawn tih pawh hre chiang a. A chakna han sawm khawmin Nun rawng pasal thai ni lawm ni? Engah chengrang mukhat avanga hetei chauh mai le? a han ti sap sap a. Hma lam panin a han pen a, a ke chuan a taksa rit tak chu a zo lo dawn dawn hian a hria a. A pen a zimin a pen chak lo kher mai. A pen zawng te chuan a dar hnuai atang hian thisen a rawn chhuak leh zauh thin a. Mahse engah mah ngai duh lo luiin kawr ko tlang a han thleng a. Kai mai a han tum a, a kai mai thei ta hauh lo. A mit a rawn vai tan a, a lu ni se hai em em mai a. A han inthing harh leh nawk nawk a. Kawr kam per te leh thingṭiak lian deuh te han ban khawmin engtin tin emaw a inpawt kai thei ta hram a, a tho zui leh nghal mai thei ta hauh lo. A thaw zui hle hle mai a. A dar hnuai a hliam lah chu khatia han tan mar vak khan rawn na zualin a tur ut ut a. Fei hmawr zum a insawh dawt dawt tluk zet ni hian a hria a. Chutah lui ka mal a bawh reng lai chuan a chhak deuh fe ah hian tu emaw hian Chawngkung tlan rawh u, ngalchang mai mai cheng rang ruai lovin aw i han thal reng reng teh ang u. Sawi la nuam viau dawn a nia ti ri han hre thut mai a. Chumi hnu rei lo teah sanghal ngek thawm leh inhrosa thawm a han hre zui a, a mit ang sulh sulh a, mahse thawm a mawh tih a hai lo. A han inbeng kang a, mahse thawhkan hma chuan a dan hliamna lam zawk ban chuan a zo ta lo va, a han bawk zui leh dawp a. Chutah tak chuan a dan hliam lai tak chu lungpawng a han tauh zui dawp mai chu a na ti lutuk chu a then zui vawng vawng mai. A chhak a thawm nei tel an rawn hnai zel a, sanghal hawk ri tuar leh pasaltha chem vai ri zawk pawh hre thei a, sanghal pawh ngek thawtin a rawn ri thla zui buan buan a. Chutah mi pakhat mai ni tawh lo, a loh berah pawh pahnih thum zawng an ni ngei ang tih tur thawm rawn awmin sanghal an sat ri chawrh chawrh thawm chuan a rawn zui nghal a. Pakhat chuan, Pasaltha ropui kut thlak zawng a la hriat viau mai a han tih lai chuan pakhat chuan, Kan thlang ram riluiah khuan a pumpui su pahin buk kan zar mai a tha awm e tiin chu lam pan chuan thawm an rawn nei nghal a. Raltawna chuan tawlhsawn rawn a ngai tih hriain a theihtawp tak meuhvin a han inham ding a, hma lam panin a pai ang lawp lawp a. Chutih lai tak chuan aw hian, Ding rawh, hniak khat pawi tawlh leh anih pawhin i lu bur ka thlawh darh vek ang a rawn ti ta cher cher mai le. Raltawna pawh ding chawtin muangchang a rawn leh hawiin amah chengrang a lo tin reng tu leh a bula mi pahnih sanghal lo zawn mek te chu va hmu ruai ruai a. Kam khat ma chhang lo hian hmalam rawn pan a han tum chu engmah hre lovin a thal zui leh ta tawl mai. Chutah zawng a hun lai leh an chheh velah Lusei pasaltha ropui ber a mite chhal thin pasaltha Ralbunga chuan a chengrang na thla vatin Khai, pui a ngai a ni awm kha tiin Raltawna lamah chuan a rawn tlan vat a. Raltawna taksa hliam nat hmel zet chu a rawn hmu thuai a. Zam lian rawn tlan teh u, a fel lo tawp mai. Kan buaipui vat loh chuan nuna chan ngei ang a han ti a. Zamliana leh Chawngkunga pawhin an sanghal zawn lai chu dahin rang takin Ralbunga chu an rawn pui zui thuai a. Khai le, bung 16 na a lo tawp ta. Min lo tawiawm tlat la, bung 17 na kan rawn chhunzawm leh thuai dawn nia.